Tukin zingah hian Pathian khawngaih ropui tak mai kan chang a, Bible exam lawmman kan han sem te kha lawmawm hle mai a. Engkim maiah hian rinaiin lawmman lak hi a lo har khawp mai a, lawmman la tur hi chuan beih fet zel hi a ngai a. Thalai Pathian thu exam a lawmman la thei ni te kha inchhuanawm khawp mai, status a hman tlak a ni. Ngun deuhin ka lo en a, an rawn post dan te pawh ka lo en thlap thlap a, thlalak ngai pawimawh leh ngai pawimawh chiah lo te pawha ka lo en deuh thlap thlap a. Ka lawm e ti leh ti lo te kha ka lo chhiar deuh zat zat a, tu teng zawk kha nge ka lawm e rawn ti tih te lo en a, a nuam hle thin mai a. Inngaihtlawmna thupuia kan hmang a, chu lam hawi chuan tunah hian thuchah kan sawi dawn a, thuchah kan sawi hma hian thuhma ang reng deuh miten KTP hi tute nge ni min tih tih inhriat nan A han sawi hmasak lawk kan duh deuh a ni. KTP hi mite hian min ngaisang khawp mai a, min lo dah sang ang reng khawp mai a, chumi vang chuan mi hian teh nan lo keng thin ni. Chunga min tehtute chu an hming chu KTPI ho an nia, KTP incomplete ho hian min lo teh ve thin a, Tah chuan KTP hi A, B, C ah min then a nih chu. KTP A ho kan chhiar anga B te C te i nih chuan i rilru in ka nih chiah chu i lo ti anga, i nih loh chuan ka nih loh chiah chu i lo ti anga. Tah chuan hmasawnna tur te a lo awm mai thei a. Min KTP min hmuh dan pakhatna hetiang a ni. KTP A an tih chu Rawngbawlna chan chu Pathian khawngaihna vang chauh a ni tih hriain tlawm takin rawng a bawl thin a, member hla te pawhin an ngaisang khawp mai, kan ngaisang khawp mai an ti thin a ni. Tin, Kohhran leh hruaitute chanvo leh Kohhran leh hruaituten chanvo leh mawhphurhna an pek reng reng hi theihtawpin hlen chhuah tum thin a ni. Kohhran program leh pawl dang program a lo inrual chuan a Kohhran program ah kan ti hmasa phawt ange a ti thin. A chenpui ten a nun mawi an ti a, kaihthawh nuam an ti te pawh a ni maithei. Amah ah Pathian hmel an hmu thin a ni. I nih chiah chu hmel em? Isua dah pawimawh hmasa ber a, midang a dah pawimawh leh a, amah a intheihnghilh fo thin. Bakah chuan harsatna karah pawh nui hmel a chhuah fo va, a tawngkam a mawi a, midang ten an nel a, a bula awm nuam an ti a, member hla ten tawngtai sak turin an sawm thin. Nih hmel viau em? An hair style ah a hriat a, an inchei duh dan atangin tunge a ni tih min an hre thei a, Kohhran upa leh rawngbawltute thawhpui an thiam khawp mai, KTPA chuan min ti a ni. Mahnia fianrial hun hman an thiam a, Pathian tan an inserh hrang fo thin a, hotu an ni ngai lo va, hruaitu an ni thin. KTP hi kan tih fuh em em chu KTP ah chuan leader kan tia a lo mawi khawp mai. President kan ti ve ngai lo. Kohhran leh pawl dang te ang hian leader ti chu hruaitu, midang hma a kaltu tih hi lo nia. Helaia a sap tawng kan lo invuah dan pawh hi a lo tha khawp mai. Hotu kan ni ve lo a, Kohhrana rawngbawltute hi chu hruaitu, midang hma kal tur an ni a. Chuvangin KTPA chu an ngaisang hle a ni. KTPB. KTPA ni ve tura inbuatsaih mek te an ni a, Branch leh Group level ah an tangkai tha khawp mai, an thawh hlawk, an fak awm khawp mai. KTP hnatlang leh activities ah an entawn tlak a, chutih lai chuan hnatlang leh hnatlang lo hi an chhinchhiah thei em em mai a. In lamah erawh chuan hetiang an fel hian an fel viau lai hian in lamah erawh chuan kaihthawh har khawpin khum an ngaina ve tlangpui thin ni. Ka nih chiah chu lo ti mai thei ni. Kohhran humhalh kawng an duh fir khawp a, committee ni khuah pawh an tan lamah chuan tang van tang na ve thei tak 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 chi an ni bawk a ni. Mite Pathian nena hruai turin an tang a, tawngkam a an thiam tawk loh vang te ni mai thei, khauh deuh deuhin an tawngkam an la ching a, Nang hi i da leh ta a ni maw? Inkhawm ve thin rawh. Nep lutuk lo teh tih te hi an thahnem ngaihna tawngkam a ni thin a ni. KTPB ho chu urlawk zanah leh chapchar kutah leh Anthurium Festival velah hian an pek ve leh zauh thin a. A nuah chuan an ti zui lem lo. A tha ve viau mai thei ni. A nih chiah chi lo ti ngem ka hre lo le. A nuah chuan an ti zui ngai lo KTPB te an fel khawp mai. Sunday School ah hian rinawm takin an zirtir thin a, mahse chawhnuah chuan an mu bo daih zel. An smart tlangpui a, a rukin an ler fu. Tu maw chu rilru a lo lang nghal mai thei ni. Selfie post an zei tlangpui an ti. KTPC ho KTPC ho chu inkhawm dar rik hnuah a insiam tlangpui a. A nih loh leh an kal hma deuh pawn biak inah hian lut mai loin pawn gate velah meizial an zu te te a, dar nawn dawn an lut tlangpui. Piangthar zawng din tur ti ta thut se, ka ding angem aw, ding lo angem aw tiin an inngaihtuah hmasa te te thin an ti. Mobile games an tuipui khawp mai a, in lamah pawh hian tirh hlei thei an ni lo a, locks, locks an ti reng a, an chhungten locks man an ti tlangpui ni. Puan an bih ve a thin a, vawiin phei chuan a tlangpui an nalh ka ring. Vawiin hi mawng tam len ni a nia, an nula ho hi an fel khawp a. Mahse tlangpuiin KGPC C ah pawh hian C grade A leh grade B kha kan lawm leh a. Chung ho chu puan an bih pawh hian buan an chak lo tlangpui. An ngaih pawimawh ber chu zei a ni a, an lo ber erawh chu chet chhiat a ni. Chet chhiat in hlau thei em em an ti. Tin, KTP B grade C ho rau rau pawh grade 2 ho hian thusawi rei hi an ngaih thei der lo va, hla an nawnin hla bu an khup hmak thin a. Zai pawl an zai tum chuan ti ve vak a, inkhawm dangah chuan an ngawi daih zel. Thusawitu zirin inkhawm peih leh khawm peih loh zan an nei thin a, ruah a sur chuan mut chance an ti thin a ni. Chhungten faith promise an pek sak a, hnatlang erawh chuan chapal bunin an hman nghal tlangpui thin. Hmangaihna an la na thei fu a sikret ho hian Sunday tukah inhnek hmuhnawm a awm leh zana Premier League inkhel hmuhna awm chuan inkhawm thul an pawi ti vak lo. I nih chiah chu. Chawngei tawngtai ai chuan puar peng pawnga tawngtai a tha an ti zel a. Tawngtai tlaivar zah hian a mut a chhuak thei em em thin a ni an ti. Rawngbawlna aiin anmahni a indah hmasa a. Rawngbawlna tura an ti reng reng ka chi lo ang. Min ruat vaih chuan ka inkhawm lo ang. Kan hruaitute reng reng pawh hi an ti fo thin ni awm e. Chung ho chuan conference leh meet tawp zan hi an ngai pawimawh ber a, zan hinah pawh an lo kal leh teuh mai ang. Chuan chuan an la hman lo hriatthiam an ngai a, scene ni vangin an la buai lo ang maw. Chuan an lo kal pawhin C grade A kan nia thenkhat hi chu chawhnu lama bo leh tur te pawh kan awm ka ring. Chung ho chuan rawn kal ang a, nuam an rawn ti hleng a, nalh tawkin an rawn inchei ang a, fellowship na tlar hnung lam an chuang. An ti alawm. Mi sawi nia ka sawi mai mai. KTPC ho chuan Isua aiin cctv an hlau zawk. Cctv lo awm mai anga tih hi an buaipui em em thin a ni. An ti a ni. Kan rawngbawlnaah hian min min lo teh ve thin a, tute nge kan nih tih hi min lo en ve kiau thin a. Keini hi Krista rawngbawltu niah min engtin nge min lo hmuh tih han en nan kan sawi hmasa mai mai a ni. Chuvangin, Vawiniah chuan hming thlak duh te pawh kan awm mai thei a, KTPC. Zingah kan lo tel chuan kan hmel si sawma te, si tluangi te ah mai thei a, bi mala te. Chutiang chuan mi hian ah saw e a a lo kal an tih chuan min zah em em thin. Kan thu an awih saw si ve bawk a, a lo kal ah te min tiang tih te a hlawm hle a. Chuvang chuan tan lak zelna tur te pawh kan nei a ni awm e. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Thufingte bung 22 chang liah kan thupui innghahna, inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Chanchin ṭha zawn a ziak bung 13 chang 20 leh chang 14 ah, Kei Lalpa leh zirtirtu mahin in ke ka sil chuan nangni pawh in ke in insil sak tur a ni. Kei Lalpa leh zirtirtu mahin in ke ka sil chuan nangni pawh in ke in insil sak tur a ni. Thu Thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan tan thil ropui tak min tihsak thin a. I neih hlu ber Lal Isua Krista min pe a, vawiinniah hian chumi changtu zingah kan han chang thei te kan lawm hle mai a lawm thu tharin kan hrilh che a ni. Nangmah ṭih hi a man hla kan ti khawp mai kan la inchhir lo a nih hi. Lungawina min pe a, malsawmna tam takin min vur a, chubakah chuan i thu dawngai lo chuan Inngaitlawm te, Lalpa ṭih te chu sum te, chawimawina te, nunna te neihna a ni min la ti. Chhandamna min pek tawh leh ama kan tana i offer hi ropui kan ti hle mai. Nangmah neitu kan nih zia atang hian Lalpa kan Pathian i tan pawha inseng so zel thei turin min tanpui la. Lalpa mihriat eng dinhmunah pawh ding thin mah ila, Lalpa kan Pathian, harsa deuh pawn lang thin mah ila, i mi hriat ni hi kan tan a lo tawk reng thin a ni. Lalpa nang kan neih chu chuan engkim kan lo nei a lo mawle. Chuvang chuan i mi hriat ni a duh tawk turin min tanpui la. Nangmah hre ve lo te tan Lalpa kan Pathian, ke sil sak ngai kan member te tana ke sil thei turin inngaihtlawmna nena rawng kan bawl theih nan kan thuchah te khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hming kan dil e. Amen. American scientist ropui tak mai, America's greatest inventor an tih kha kan hriat tawh hnu nih ka ring a, amah avanga vawiinneah pawh hian eng nei thei kan ni a. A hming chu Thomas Alva Edison a ni. Thomas Alva Edison-a chuan electric bulb te, mass communication lamah te leh thil chi hrang hrangah contribution a ngah khawp mai khawvel tan hna thawk tha lutuk a. Chutiang chuan vawiinnia motion picture kan tih ang chi kan en duh em em mai develop-na kawngah pawh hian a sulsutu pawimawh tak mai a ni nghe nghe a ni. Scientist ropui thil hmuh chhuah lamah te contribution ngah tak mai a ni a, a ropui khawp mai a. Tichuan nikhat chu Thomas Alva Edison hi an kawm ta a. Thomas Alva Edison i thil hmuh chhuah te hi a ropui si a, khawvel tan hian contribution i ngah si a, mi pawn an ngaisang si che a, i thil hmuh chhuah hian eng nge ropui tih ber tih an zawt a. Thomas Alva Edison-a chuan, Ka thil hmuh chhuah zinga ropui ka tih ber chu Pathianin misual a ngaidam tih hi ni, tiin a chhang a ni. Pathianin a pek malsawmna te, khawvel tana contribution a neih leh a thaw leh a tih ve te ni lovin, Pathianin chu Christian Scientist Tawngkam atang chuan Pathianin misual a ngaidam, misual a chhandam tih a hmuh chhuah tluka ropui tih a lo nei lo a ni. William Carey-a kan hriain ka ring a, William Carey-a chu Serampur College vel a sul sutu pawimawh tak a ni. Chanchin tha avangin India ram hmun hreawm takah a lo kal a, Bible bu sarih emaw, A letling a, Pathian tana nun a hmang ral ṭak a, a nun pumpui a pe a, a fate, a nupuite a chan a, he hmunah a hlo a. Chutiang anga Pathian thu ropui lutuk chuan a ṭhianpa Mister Dove-a hnenah ti hian a sawi a ni, Dove, Ka chanchin hi ngaihnawm takin i sawi thin a ka lawm khawp mai. Amaherawhchu ka thih hunah chuan William Carey-a chanchin ni lovin William Carey-a chhandamtu chanchin hi lo sawi zui zawk tawh ang che. Chuvangin kei chu vanram ka kai ve anih chuan ka hnathawh that vang ni lovin Pathian khawngaihna vang chauh a ni ang tiin a sawi bawk a ni. Miten Pathian khawngaihna hi an lo hmu chiang khawp mai. Tichuan a thlan lungah hian a ziak lawk a, a thlan lung tur a ziak lawk a, chutah a thuziak te chu a mawi khawp mai, rawngbawltu ropui tak chuan ti hian a ziak, Mi tlak tlai lo, rethei, changpa che chhum mai chu a ngil neihna ang chhungah ka tlu lut ta, a ti a ni. Pathian rawngbawltu leh Pathian hi tunge ni tih hria a, mahni dinhmun hrechiang chu an lo inngaitlawm thin alawm le. Chhuan tur an lo nei lo va, Tirhkoh Paula'n a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se a ti ang khan chanchin tha hi an lo chhuang a, a bak chhuan tur an lo hre lo thin a ni. A hun laia Lal ropui tak Lal Davida kha kan hriain ka ring a, duh duh a nei thei a, engkim chunga roreltu a ni. Chuti chung chuan a chunga roreltu hi awmin a hre tlat mai, a zah tlat mai, a ṭih tlat mai a. Lalpa, tunge maw ka nih a? Ka chhungte pawh hi tunge maw an nih a? Hei leh chen min hruai tih hi Pathian a biakna ṭhin a ni. Vawinia hian Pathian hretute hi an va tlawm ve em? Pathian lakah hian an va in phah hnuai nasa em ti ru? Zir tur kan neih hlein ka hria. Kan thiamna te, kan finna te, kan hmel thatna te, kan figure thatna te, engkim mai hi, kan lehkha thiamna engkim mai hi kan chhuang dawn a nih pawhin kan chhuan ber tur chu min petu Pathian hi chhuan hmasak zawk tur a lo ni tih a lang chiang hle mai. Hei Kohhranah rawngbawlna kan han nei a, tuna kan zai pawl te hian thiam hi ka tia lawmawm hle mai a, in hla kha a tha hlawm khawp mai. Biakin khawk rum rum khawp a tha lai han zai ngaihthlak te kha a hlu ka ti khawp mai, inkhawm man a awm khawp mai. Khang zinga kan tel te, Pathianin rawngbawlna chanvo min pek te hi ngaihhlut hle tur a lo nia, keipawh ka hre thar ve nasa khawp mai. Khawvelah hian mi tha te, mi ropui te an tam teh reng nen, Kohhran rawngbawltu Lisa khan an tel ve ringawt te hi a lawmawm asin. Lal Isua zirtir te chu an vel a, sawi tawh suh an tih pawn an sawi theihna turin hnek te, tih duh dah te an tuar a. Chuting chung chuan Pathian thu an sawi tawk tawk a, keini hmun ral muang berah pulpit tlanga thu khan an sawi ve mai te hi A lawmawm tak zet a ni tur, lawmna tur hi a tam khawp mai. Chutiang chuan mi thenkhat chuan kohhran hi organisation pakhat ang deuh hlek, pawl pakhat ang deuh chauha ngai te puiin awm thin. Vawinia hian organisation dang ang mai mai kohhran hi a ni lo tih kan hriat a tha. Kohhran pawl dang ang mai mai a ni lo kohhran hi. A chhan chu kohhran chu Lal Isua Krista thisen a din a ni. A dintu a ropui, a mihring a i fel lo thin mai la, a dintu hi a ropui lutuk a, a neitu a ropui lutuk a, kohhran hi a ropui a ni. Chung zingah chuan member kan han ni ve thei te, Pathian kan han fa kan han zai ve te hi lawm ngawih ngawih tur hi a lo nia. A lawmawm lutuk a, khawngaih rawngbâwl hna zai pawla kan tel thei te hi a lawmawm. Hmanah chuan zai thiam deuh hian ka inhre ve a. In ni ve em ka hre lo. Earphone te han za han vuah a, zaithiam ruala han zai hian zaithiam ve riau a han inhriatna hi a awm ve duh khawp mai. Bathroom singer in awm ve tho em? Bathroom ah in zai ve ngai em ka hre lo a. Hman deuh chuan zaithiam ni ve hian ka inhria a, ka ti tlawk tha ve thei khawp mai a. Amaherawhchu chu Vawikhat chu recording kan tih hian khawnge kan zai ve hrim hrim tiang ka tia. Earphone te hian kan vuah ve beng hup a zai dilo har em em mai hi lo nia. Kan zai ve a tih chuan ka va chhuak a han play chhin teh kan tia. An ngaithla vang vang chu ka inhmu chhuak ta a ni. Ka lo zai thiam miah lo ni tih hi ka pawm ta. Zaithiam te a hlu hle mai, zai pawla kan lo tel ve ringawt mai te lo lawm awm lutuk a. Tah chuan han ngaihtuah teh, zai pawla kan tel thei te zaithiam lo apiang zai ngaihnawm dan tur hi ka hre chhuak ta. A chhan chu ka zaithiam si lo a, a ngaihnawm ve dan tur kha ka zawng ve deuh char char a. Tah chuan engtin nge Pathian hian ngati nge zai mawi deuh deuh te zai thiam te hi kan ngaihsan teh reng nen zai thiam lo min siam nem daih sia. Eng Pathian hian ngaihnawm a ti ve ngem le tih kha ka rilru awm ta a nih chu. Ngaihnawm a lo ti dawng khawp mai. Kohhranah hian zai thiam vak lo tah pawh khan in awm ve teuh ka ring a, form in ha ve mai mai a then tun. Thiam hmel deuh zau deuh deuh in ang ve hei fake deuh a zai te pawh i awm ve a nia. Sang hmel deuh a rim ang miah lo a zai te pawh a tih theih vek a. Zai hi Pathian hian a ngai hlu khawp mai a, mi pawh khawih nasa thin a. Naupangte hi naupangte atang hian Pathian ina min hmuh dan tur hi ka ngaihtuah ta. Inah naupangte kan nei turu, naupangte an awm a, tawng thei tir te hi an tawng fel a, Abba, a sung suak an ti lai vel hi a mawi hun lai ber niin ka hria. Tah chuan naupang kan han nei a, fate kan nei a, tute kan han nei a, an tawng thiam lo kan han tawng tir hian a fiah loh poh leh ngaihthlak nawn kan chak thin e. A mawi kan ti. Han sawi leh teh Bawihte, an tawng sual a, a Lalbiak nan sawi thiam lo te hian ngaihnawm ka ti. Han sawi leh teh Bawihte, kan tia a dik lo te kan sawi kan nuihpui uar uar thin. Chutih laiin naupang tawngkam fel thlip thlep kha kha a u han la teh ti vel hi chu khanglang a an ngeiawm duh pian mai a, a fiah lo apiang te, a mawi lo apiang te, an zai dik lo apiang te kan upload chak pawh ni turu. A ngaihnawm ber chu zai thiam lo te tawh tawng fiah lo aba ama khati ang chi khat khang kha ngaihnawm ka te ngaihthlak leh kan chak a ni. Chuvangin zai pawla kan han zai te hian Pathian mithmuh atang chuan zai thiam lo zai ti ve tak tak si hi a hmuh nawm ber ang tih hi ka ring ta tlat mai ni chu. Khu nu khu a thu ve kuk na a, a zai thiam theih loh teh reng nen Sawpa saw a best pawh mi rual bak chu a thiam tir si lo a. Min solfan ti vek hnuah mi aw rualin a ti ve tawk tawk a nia. Chuti chung chuan thahnem a ngai ve em em. Aw ka pek mawi loh teh reng nen thahnem a van ngai em, a van ngaihnawm em, a zai laih teh reng nen theih tawk a chhuah ve a ti hi Pathian tana mawi ber tur a nih ka ring a ni. Chuvangin Pathianin khawngaih rawn rawngbawlna hi kan thiam leh kan zei leh zei lo lam a ni lo. Ti taka ama rawngbawltu zinga kan tel ve hi a lo ropui ber alawm le. A mawi lo apiang hi Lalpa chuan a lawm ang. Keini pawn a tawng fiah lo leh mawi lo apiang kan lawm ang hian aw pek a chhiat te lam thiam lo deuh deuh kan vengah pawn lam thiam lo pakhat in nei nge ria. Inkhel thiam deuh mai. Khuang kei pawh ka ni tho, ka lam tir chuan ka thiam der lo a, East East Lungdara KTP conference lai khan ka ti ve eh tun hi lam ve chance a ni hi ka tia rau vang lutuk lo khan va bei ve a, thutna thu fuh leh lo ang ka kir fuh leh lo ang tih hlau reng reng hian ka lam tha thei lo a, lam kan lam a an tih rem loh a music rem loh hlir hian ka phar mai a, a fawm bawk hi u ka ti a. Conference na phei chuan kan lam nasa thei turu. Hmel hriat hmana kan hmuh ngai lo te kha kan han hmuh a, lam pa te kha kan inchibaih tha maw kan ti a. An lam zui leh ka la hre reng a, Pu Vunga kan lehkha zirpui pa kha hmuh ngai tawh miah lo kha hmuh a, kan han lawm dun khawp mai a. Lam chu khai tha maw kan ti a, aw a ti a, an inchibaih a, lam leh char char a. Block 14 ah ka thu a, Kir leh sual hlau reng reng kha ka lam tui thei lo a, lam dik lo. Mahse Lalpa hian a zei a lo en lo. A ti tak, a faktu hi a lawm ber a ni. Chu chu a lo tha. Chuvang chuan khawngaih rawngbawlna ah kan han changte hi lawm em em tur a ni. Pathian laka kan inngaihtlawmna tha ber pawh hi vawinia hian kan A tana kan inpek hi ni. Hmanah chuan lam hi, lam te lo chapo thei khawp mai a, KTP conference na hian ka thinlungah lam hi lo lang lutuk a, lam ve ka duh Pathian khawngaihna ropui zia ka hmu hian, mahse ka rilruah chuan Peter ho lam sela, ka thianpa nia a haw lo ang chu Hmingsang ke bai a lam sela, lam tur kha ka thlang deuh, kei chu lam awm tawk ka ni lo. Tih hi ka rilru awm a ni chu. A lo chapo daih khawp mai. Mahse, ka ngaihtuah tak a chu. KTP hruaitu hian kan member te awmna hmun kan thlen hian mi a lo ti chak thin hi lo nia. Kan KTP hruaitu leh Kohhran hruaitute tian tih tlat chuan lam a inthlahrunawm lutuk. Mahse an chet chuan helai hmun tlawm ber che thin te hi chuvang chuan midang entawn tur pawhin kan lo lam a lo ngai alawm a le. Kan ban te kan taksa te hi chawimawi nan Lalpa tan pek te hi a lo ui awm reng reng lo. Tin tunge ka tan tih hi tih chian a ngaiin ka hria. Hei Pu Zuala te nen kan inkhel thin a, Thahnem hi kan ngai thei a, kei chu ka thiam lo a, Thahnem hi ka ngai ve hrim hrim thin a. Chuvang chuan inkhel mai ka dive pawp pawp. Badminton a dive te in awm khat khawp mai. Mahse skill ka nei ve lo a mahni ang hian chuvang chuan Thahnem ngai tan ka dive pawp mai tuna ka khup hi helai hi la bel kang a nia. Chutiang vel chu ni. Chutiangah pawh khawvel inkhela thahnem ka ngaih chuan ka Pathian fakna hi engatinge thahnem ka ngaih lovang tih hi keimah infuih ve na a ni tlat mai ni chu. Engatinge ka tan lam ka tih chian lo ang. Ka kut hi ka faten min benna an tih ah chuan ka pa chu a lam thin tih hi hre rawh se. Ka pa hian a tan lam kan chiang khawp mai ti rawh se ka fate an tih zawng hian ka rilru hian a rau lutuk lo zawng pawh hian tan ka la thin a ni. Ka tan lam hi chiang lo, tu lam tang nge ka nih? Kan ramah hian tu lam tang nge kan nih tih Kristian thalai pawl te hian kan tih chhiat a ngai. Tunge kan tan? KTP ah khan ABC kan ti ta chuan tunge ka nih tih hi kan hriat tir a ngai alawm turu. Pathian lam tang ka nih tih hi kan saw a ngai. Kan Pathian hi a nung lutuk a, a tak lutuk a chuvangin kan saw a ngai. A hre lo te Kan hriattir zel a ngai a ni. Lal Isuan, Nangni, kei, kei meuh pawhin zirtirte ke ka sil chuan midang pawh ke sil sak ro. Vawiin hian ke sil sak tur an tam asin aw. Nizan khan, nizan khan zan dar 12 velah ka la meng a, tah chuan hmeichhe pakhat hian ah min rawn message a, Pu Nunpui, ka khawvel hi engmah a ni tawh lo. Pathianah ka beidawng, mihringah ka beidawng bawk, ka nun a chau a ni tia phone ka va tum a, a phone phone tlak ka ni rih lo, naktuah ka inbe dawn nia tia tukin zing khan chaw ei thulh thuakin kan inbia. A nun a harsa lutuk, ke sil sak tur an va tam em. Kan ram an thin tam asin. Chanmar West Thlanmual, Eden Thar Thlanmual, nikum hmasa mitthi zawng zawng kan chhiar vek. Kan school in, school naupang ho nen mitthi thalai thi engzat nge awm? Tute nge thi tam ber? Tute veng nge dam rei lo ber Aizawl khawpui hian Thlanmual 29 kan zir chiang a. Tah chuan mihring sangkua zakua 80 Sangkua zakua 80 mitthi kan chhui a, thalai thi kan tam asin aw. Veng pakhatah khan tun November thla khan an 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 branch an chin kan chhui a, an venga mitthi nau piang zah te an pung lo khawp mai. Kan thi nasa lutuk. Ke sil sak ngai Hruai ngai an tam lutuk, home ah min tam lutuk. Anmahni a tal chhuak thei lo te ke sil sak turin vawinia ka inbuatsaih a ngai a ni. Chutiang atana pawimawh chu point ni khat lek han sawi leh lawk ka duh a, a rei tuin tih chuan Eden thar lam khan tian in lo ti zeuh dawn nia, chuan kan tawp dawn nia aw. E. Kan zingah hian thalai suai ngai inkhawmna chang hre lo, Pathian a nun tak nei lo an tam lutuk. Kan chhung zingah pawh an awm mai thei turu. Vawinia kan ka ka inchah duh chu misual aiin mifel hi beidawn hmasak loh tur a ni. A sual ten an la nun loh chung chuan keini hi a fel thei lo ang, a tha ve dawn lo niang kan ti tur a ni lo. Kan Pathian hi a chak zawk avangin a fel zawk te beidawn a thiang lo. E, i la tha dawn asin, i fel dawn asin. Chu nena kan inchawm chhuah ngai. Chuta tana pawimawh tha lai ten rawngbâwl nana pawimawh chu tawngkam hi a ni. Tawngkam hi kan media pawimawh lutuk a ni a. Chuvangin tawngkam kan inlanchhawnnaah hian thalai hruaitute zawng zawng hian tawngkam i hmang tha ang u. Tawngkam khawngaihna tel chi a al kan hman a ngai a ni. Turu, thianpa te hei tawngkam hrim hrim te fimkhur a tha, thianpa te i mawl mi te hian inti ringawt zel, zawnga te hian inti a, turu a lo let zel, i thianpa kha zawnga anih chuan nang kha zawnga thianpa i ropui chuang thei lo reng reng, turu zawnga thianpa anih te chuan i duh miah lo ang, zawng thian nih te chu tunge a duh ang turu, i thiannu te kha mawli I mawl thei lutuk mai, ti rei lo ti thin palang tih te khan hlau deuh a. I thiannu kha Mawli nih chuan nang kha Mawli best friend. A van tha lo i aw tawh. Vawiinah hian ka nupui ka rawn hruai a, ka nupui hi khuin a nia. Chuan tunge ka nih chiang mai ang chu. Pavalai pawl te kan nupui te hi chaw chhum ang lek a kan hmuh chuan e nang kha chief cook i ni mai. A ropui lo tiro. Kan nupui te vuak awm tawk lek a kan hmuh chuan keini hi constable bak kan ni thei lo reng reng. Chuvangin kan tawngkam hian min um zui zel a, tawngkam hman hi fimkhur a lo tha khawp mai. Kan nun atan pawh hian chuvang chuan ih tawngkam kan hmanah hian a tha. Chuvangin KT member hla te kan hnuh naihna kawngah hian tru rawn inkhawm ve tawh rawh KTPB ho kha kan in en deuh ngai ni chu. Rawn inkhawm ve tawh rawh i that chhe lutuk mai. Nang la hi kem i lut zing si, da zing si, da rawk a. Khangah chuan inkhawm a pe awm lo ang tru, da rawk a te kan lo ni ve thin bawk sia tru, cher deuh pawh hi da rawk a ni ve thei ni tru. Nang hi hlai zir pe mang si lo, rem dawn chu awih lo kal a, han tih te hi tih lo a tha ni. E i tel lo chuan hla zir kan kim lo. A zir i hman loh pawn a sakna tal i lo kal hian kan ngaihlu thei teh mai che nia. Han tih te hian rawngbawl a ti nuam sawt sawt thin a ni. Chutiang zawng chuan turu mi thenkhat chu i kawr hi va mawi ve mahse helai ti deuh hian chhui la chu a mawi zawk ang han ti hra. A mak a mawi ve ah hian tawp tur a ni. Nu ho in an uar zual. Fak hi tawk a ni. Chu chu kan chakna a ni. Tiru, mipa ho phei chu kan ei hmuh a, a hang deuh phei hi chu kan re thei thei khawp mai tiru. Nang hi siai hnawih vang ve te te, siai hnawih te. Saw hman nghal ah lo kal leh ta te. Kan han inchibai a, khawmpui ah zak deuh lo kawp e, umm, chibai ang, si mai khu lo lang e, tia lan khat hmel theih em mai tiru. Midang thatna, midang ngaihhlutna tawngkam te hi a lo tha si. Drugs addict cher tawh tak te kha i van hmel tha, i van fel e aw nang hi chu i hlim sang reng mai a han ti ila hlim lo pawhin an nui sak mai ni. Chu zawk chu lo ni nun hi. A hranpa hetia va rau fu ni lo. Tiang kan sawi leh duh chu relationship healthy ngaihzawng nei thin in awm ka ring a, tunlaiin sawi tel ve ngai deuhin ka hria. Relationship healthy hi a pawimawh khawp mai. KTP hruaitu thik thu chhe deuh te nih a tha lo a ni. Thalai hman deuh khan zaithiam pakhat kan hruai a, a zai a, zan a en a mu hman lo. KTP hruaitu thik thu chhe deuh mai ngaihzawng a nei hi lo nia, khawngaih awm tunah khan i location khawi hmun nge ti reng. Over protected hi kan ning ve deuh a ni ka ring a ni. True. Kan inngaihzawnna kawngah te hian inngaihzawnna mawi tak Kristian inngaihzawn a inngaihzawn tur a ni. Hmanzanah kan thianpa pakhat kan hruai pakhat a ngaihzawng a sawi a ngaihnawm hi ka van ti tak e aw ti hian a sawi ni chu. Engti Pu Numpui ka bialui kum hnih vel ka inngaizawng tawh a sawi mawi lo ni lem lo ang che maw? A hnute ka lo khawih miah lo nia tia khawih har ve ka ti tep ang mahse a ni chiah si lo a fiamthu ni kha aw a kan sawi tum lai chu dawt leh zawk kha nia enteh chutiang chuan chutianga kan awm chung chuan kan relationship ah hian kan hlim ngawih ngawih nih chu mawle a ti. Sex desire tel lo hian a inhmangaih thei a ni tih te hi kan lantir a ngai alawm. Ngaihzawng i nia tunge i ni tih a hre chiang che sin tiraw? A bel chiang tulh tulh che a, i easy tulh tulh a ni chuan a ngaisang miah lo ang che. Chutiang chuan a ni, mi kum nia i ngaihzawng pawn heng ang chi hi maw? Chutiang tel lo chuan a lo hlim thei alawm. Tunah hian palai an tir dawn mek, an inneih chu an hlim ngawtin ka ring. Chu chu ni Kristian chu an inngaisang dun khawp mai. Chuvang chuan sap thufingin don't touch what you don't have, i ta ni lo chu midang ta khawih suh, don't touch what you don't have, chu te pawh chu hawn la an ngaisang ngawt ang che. Kan inngaihzawnna kawngah te pawh hian Pathian thu kan hril thei a ni. Tin, kan tawngkam reng rengah tuna i bula mite pawh inkhawm van chiah maw tunah kha chuan rem lo mai thei, i van chhe lo ve han ti teh. A thinrim i ring em? Tawngkam hi tha sin aw turu. Nang chu eng pawh hi inbel a second hand te pawh i mawipui zel han ti la. A confi anga tukah second hand a zawng a zawng em? Pathian thute hlimna te hetia rau lutuk a ti ni lo. Midang tana malsawmna, midang tana thu tha kan sawi te hi damna a lo nia lo mawle. Tiru. Ente rawn in drug addict i mu thin mai a, tunah pawh i haw kawngah inkhawm lo i hmu mai thei. Tah chuan tian ti teh, rawn inkhawm ve teh, inkhawm ti tha sin. Zanin chu thu ka sawi dawn. Min lo chawi awm ve teh. Inkhawm hman lo pawn min lo tawngtai sak rawh aw, han ti la, a rawn inkhawm chuang miah lo ang. Mahse an thinlungah a cham reng ang. Chu chu thalai hruaitu pakhatin min hrilh a, ka sawi lai pawh ka hre lo kei pawn. Chutiang chu ni. Turu, keini thian dun hi kan zai thiam lo teh reng nen tian Zaipawlah form hai khan thu ve nia, lawmawm hle mai tiraw. Pathian lakah te hian lawmthu sawi tur a ni. Chuvang chuan naktuk zinga i thawh hunah pawh i lo la dam leh lo nih chuan Good morning Jesus, Lalpa ka lawm i aw han ti la maw? Darthlalang a in en hmasak berah chhe lo te han i ti la. I hmel kha chhe dawn ropui sia. I awih lo anga tichuan mahse i nui si ang. Khawvel hi hlimna in bul i ṭan a ni. Kan hrethiam turu. Tunlai chuan depression nei te, anxiety nei te kan awm alawm. Chung ho chu anmahni a ngaihtuah lungpuam thin. Nangmah in fak fo rawh. Pathian lunghlu i nia, Pathian in a ngai pawimawh lutuk che a, chuvangin zing i lo la tho leh nih pawn in fak la, in nui anga maw? I tum hmel ai chuan i nui hmelah midang in dam nan chang dawn ni. Ka sawi rei tawh a. Tawi te, nu leh pa chawimawi hi ka sawi lo a, ka ui deuh che kan. Nu leh pa chawimawi hi kan tih theih ah pawimawh tawp. Thalai te hi biakin a zei deuh deuh, fel deuh deuh, inchhunga kaihthawh zawh loh kan awm chuan in en deuh lek a ngai aniang. Nu leh pa chawimawi hi Pathian in malsawmna a ti. Chu ringawt pawh chu haw nila tawk mai. Nu leh pa chawimawi tur a ni, an tui a kawi a ngilin zawm tur a ni. Upa Chalnuna chu kum sawmkaw chuang a dam a, i va dam rei ve an ti a, nia. Ka dam rei chhan a ka rin chu ka nu leh pa thu i a kawi a ngilin ka zawm thin. A dik lo tih ka hriat reng pawn ka zawm hram hram thin a ti. Malsawm dawnna a ni. Chuvang chuan nu leh pa thu awih kan rilruah awm tam se tha khawp mai. Inah biak thei ni awm ang u. Games kan khel nasa, games khelh hun bi te pawh i hria ang u turu. Chuvang chuan games kan khel, kan tui lutuk biak leh theih loh ten kan awm thin. Chuvang chuan biak theiin koh theiin i awm thin ang u. Chu chu Pathian thu awihna a ni. Nu leh pa thu awih a tha khawp mai. Tunlai chuan thalai biak leih theih loh, games khel a buai, an bia cable. True. Nu leh pa ten e kan fapa chu an bia cable a ni an ti. Biak thei lo thalai ni ai chuan biak thei thalai ni tum ang u miang. Aw heta hi ka awm enge ni ta ti fo thin te hi hruaitu midang tana kan nunna tura pawimawh a ni. True. Chutiang chu ni. KTP member khuar in ei kal fo ang u miang. Midang tan thlan laihna i kal thin ang u miang. Thlan laihna pawh a ko tlangah chauh i thu lo ang u miang. A sir vela eng eng emaw sawina nui uar uar lam a ni lo. I lai thin ang u. Heng hi ni turu kan hnathawhna hmunah i rin a awm ang u. Thlei bik nei lova a mamawh tute chunga thatna kan lantir hi pawimawh a ni. A tawp berah chuan Pathian i neih chuan lo lungawi thin rawh. Pathian i neih chuan lo lawm thin rawh. Pathian nei hi tha nichina kan zai te hian min khawih thin khawp mai a. Kalvari tlang ka hahdamna, tho leh Krista ka innghahna tih han hriat te hi a van man hlai aw ka ti. Chuvang chuan Kristian lamu number 61 na te hian ka mittui a ti tla thin. Ka hreawm lain a mana ang chhungah min pawm thin han tih te hi a van tha e aw, hreawm thin tan te, lungngai thin tan te hian hreawm laia ang chhung min pawm thin hi tha hle a ni. Pathianah hian lungawina kim a awm a, nei lo mah ila lawmna a lo awm zel a ni. Kristian Conference labu number palina kha tawpa tawi te a sawi kan duh leh hrang a min lo hrethiam ulangin Lalpa mi hriat tih Pathianin hla min pek ve hi min pek dan tlem han share cheu kan chak deuh hlek a ni. Lalpa mi hriat ni hi a hlu lutuk a. Helai hi October ni hnih, 2016 Pathian ni zinga Pathianin min pek ve a ni a. Inkhawm kan kal dawn a, inkhawm kan kal kawngah chuan kan kawmchhak deuh lekah hian Salvation Army pakhat a awm a, chu pa chu ih ti hian kan kawm a, ka pu a hming sawi lo tail angin, In tha em? Tunlai in dam em? a ti a. Tah chuan e, min zawh takah chuan Pu Nunpui, tunlai chu kan dam tha lo va, anmahni hi an khawsak a harsa ve em em ka hriatpui sa te an ni a. Tah chuan enteh kan nu hi kar hniam u tawh a, hna thawk thei lo va, kan nu dam loh chuan kei inhlawh ka thei bawk si lo a, kan khawsak ka har ve khawp mai. Tihngaihna kan hre vak tawh lo va, chutiang dinhmunah chuan kan awm a, mahse hma kan sawn ve zel chu ka ring a. Mahse maw Pu Nunpui, a mak lutuk. Hmana bus conductor a ka ṭan laia Pathian ka hriat loh laia zu kan in lai te ang kha ni sela chuan kan khawsak harsat dan leh kan dinhmun hen hian inthenna tham a ni. Mahse, enteh mitling lo te Lalpan min lo duh ve a, zu in ṭhin misual kha amah kan hriat hnuaiah enteh Lalpa mi hriat ni chu lo lawmawm lutuk a. Chutiang ang kan awm pawh chuan kan hlim em em nia mawle, hi ti reuh a nih chu mawle. Chu chu ka rilru hian a lo awm an in ka hria a, tun ang thlasik tuar nan te hian a vawt ngawt ang. An in chhung chu thingphel a ni a, thingphel chhuat kau lutuk hetiang kau ah hmun phiah pawh a ruh ngai lo tur ang a hnuai tla nghal thei tur ang deuh hi chi hi a ni ve a. Chutiang ang chu, chutiang dinhmun a ding chu a ni. Mahse chu mite chhung chu an lawm tlat mai a nih chu mawle. Enge an hmu ang aw tih hi ka ngaihtuah a. Enge chu chu mite chuan ngati Lalpa an lo ti hian a sawi chhunzawm a. Cheng 20 chiah kan nei a, kan chhungkaw pawisa chu cheng 20 chiah kan nei tawh a. Chu chu kan fanu Emily-in a hmu a. Tah chuan A le ka chhar e tih pawhin an tlan chhuak zui leh nghal a, kan neih zawng zawng a tlan va thil leh deuh keiin ka u Bawihte lo haw hrih rawh lo haw hrih rawh kha zawng zawng kha kan nei na kia dang chu kan lei sak dawn che nia kan ti a, kan nui hawk hawk a. Vawiin hian chu mite chhungkaw chuan dining table pawh an la nei lo. Chhuatah chuan ei. Mahse chu mite chhungkaw chuan Pathian a cheng tlat. Tumah hi an lo awt miah lo mai ni. Mihring chuvang chuan chulai chuan ka ngaihtuah ta, mihringte thir danah buai thin mah ila, harsatna te tawk thin mah ila, natna te retheihna te, ei leh in tur sum leh pai te buai thin mah ila, hmuh theih loh thinlungah a ching fel leh thin. Rinchhan tur rinchhan tlak nei lo mah ila, kha mite chhungkua khan rin tur pakhat mah unaute an nei lo. An in hmun pawh min an hralh sak. Chuvang chuan min an khawngaih vangin mi in hnuai a sirah an sak sak ve mai mai a cheng an ni. Rinchhan tur rinchhan tlak pakhat mah an nei lo va. Rinchhan tur rinchhan tlak nei lo mah ila, intum chawp Lalpan min ngaihtuah sak leh thin an ti mai a ni. Mi hian Pathian an lo hriat chuan rinchantu rinchan tlak nei lo mahsela intum chawp Lalpan a ngaihtuah sak thin. Vawinia hian Lalpa, Lalpa ṭihna sum te chawimawina te hi a cash a kawl a lo ni lo. Tah chuan hausakna hi a lo awm zawk alawm. Lungawina famkimah hian hausakna chu a lo awm a, tu hriat nih mah lo ngai lo. Lalpan min hriat chuan a lo tawk mai alawm le. A dam lo leh nghal a, chumi a sawi hnuah chuan a spinal cord a chhia. A nei zawng tu pa berin ei a zawng thei lo. Spinal cord a chhia a, tah chuan ei a zawng thei lo chu mite chu ka ngaihtuah ve hle a. Amaherawh chu maw, a mak lutuk, inrin i zanah Kohhran ho in tawngtai sak a, spinal cord atan nuaih tam tak a ngai, hnathawk thei tawh lo tur an ngaihtuahna pawh buai ang mahse chu mi Lalpa innghat tlat te chhungkua chu Kohhran ho ten an an tawngtai sak a. Chumi zan chuan inrini zan tawngtaiah a dam vek. Kohhran ho tawngtaina te a tak asin. Sum tam tak a tih hi helaia a cash a min pek a lo ni hlei nem mawle. A mamawhtute hnenah intum chawp Lalpa hian a lo pe mai thin zawk hi a lo ni a. Chuvangin thalaite pawh kha i zirlaiah te i nunah buai suh. Lalpa ṭih la, Lalpan a ngaihtuah dawn che lawm. Lalpa, ka nunah pawh hian chu chu tam tak ka hmu thin. Hmannia Minister ah kan va kal ve a, a hming sign ka mamawh a. Minister pakhat ka hriat mahni tila rei deuh hlek tawh a, hei Sangni 60 a nih tawh kha, Sangni 60 tir lamah khan tah chuan kan va kal a tihian mi khan mi min mi kalpui a, ka pu hei hei hi kan veng pa a ni a, i i signature a mamawh lo sign sak teh, i lo sign sak thei ngem a tia, chu minister chu kohhran upa a ni. Mahse tihian min lo hrilh a, umm ka sign thei lo ang. Ka hre ngai lo. Ka hriat ngai loh ah hming ka sawi ngai lo. A ti a, a dik chiah mai ni amah khan min hre lo. Kei chuan ka hre lutuk. Presbytery khatah kan awm. Ka hre lutuk. Chumi pa a va kal te pawh chu ka nia. Mahse min lo hre ve tlat lo mai a. Tichuan kan chhuak leh ta a, bei a dawng deuh a, mahse min hruaitu pa kan veng pa nia ang rawh i ti leh tiang. A ti a, kan va kal leh a. Pu hei Hetah hian a chanchin a awm vek a, han en la, amah pawh hi Kohhran upa a nia te kha min tia. Mahse chu chu Minister chuan umm ka sawi tawh kha, ka hriat loh te hming ka sign ngai lo. Tichuan kan chhuak ta. Lei lal te mi hriat nih hi a lo pawimawh hle, a lo tha a nih loh chuan kan lo tlang thei miah lo a. Mahse ka rilru a lo awm chu, nia, ka hria chian ang chuan min hre lo a. Mahse nangmah aia lal, amah lal khan ka lungawi lo miah lo, min hriat loh vangin a awm lutuk. Mahse lei leh van lal ber min hriat ka nih chuan a tawk. Lalpa'n min hre ve tlat mai tih kha ka rilru a awm a, chu chu ka hlimna a ni ta a ni. Min lo hre lo lai tak kha Pathian mi hriat ka nih kha hlimna ka hmang ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa mi hriat kan nih hi kan tan kan hlutna ber a lo nia lo mawle. A chang nihna ka thiam leh theihna te tlem teh reng nen ka chungai thatna va ropui si em? Turu kan thiam leh kan theihna te tlem teh reng nen kan chunga Pathian ropuina hi a va A va mak em turu. Ṭawngkai lo leh misual ber min hmangaih si a. Chu aia thil lu chu ka tan a awm thei lo. Thunawnah chuan kei zawng eng dinhmunah pawh ding ṭhin mah ila, ka aia ding Isua'n min hruai zel ang. He khawvel pawh hian min hre ve lo mahsela, Lalpa mi hriat ka nih chuan ka tan a tawk a ni. Vawiin unaute u, Mi inhnuai i boral mai thei sin. Natna te pawh i lo nei mai thei. Rethei takin he khawvel hi i lo hmang zo a ni mai thei. Milian te, mi ropui te, minister te, khawvela mi ngaihsang te an hre lo che a nih pawn Lalpa mi hriat i nih chuan lawm rawh. Hei hi lawmna tling a lo ni a lo mawle. Lei leh van siamtu mi hriat nih hi lawmna a lo ni. Chang tawh berah chuan khawvel ropuina leh chawimawina aiin ka thlang zawk i kianga khenbeh nun neih chu nitin i aw hriat leh nang nen a len dun ka thla chau hnang fak nan a lo hlup ber si. Pathian kawngaihna zarah ti mai hi Pathian ropui nan kan sawi duh chu chawimawina te ropuina te hi leiah hian ka dawn tur hi ka dawng zo tawng aw ti tur khawp a ni. A mingin zirtirtu ka ni a, State leh National Award zirtirtu tha ber lawmman, India rama lawmman lawm lak theih sang ber ka nei tawh. Kohhranah ka thlen theih chin Kohhran upa ka ni tawh bawk. Hla phuah ah lah chuan Pathian khawngaihna zarah hla phuah lawmman te ka la. Inkhelh ni sela Pathian hi lo dil thei a, Sangni leh 70 khan Pathian hnenah ka dil a, Lalpa cham ka duh ka ti a, dil ve tawp. A lo phal lutuk mai a, Inter Department Sport ah Kan hneh ngai lo police ho kan vaw tla kan vaw tla vek pate reuh te cham ve ringawt mai ni. Mak lutuk Pathian hi rintlak chumi tum chuan invitation te nen Sangni 70 ah tournament vawi 11 ah ka cham. Mahsela chung chawimawina te ropuina te chu maw kan an khum hian mahni tana lut viau laiin midang tan hian a lo mawi miah lo. Enge a tlin bikna? Enge a phuna? Chuvang chuan khawvel ropuina leh chawimawina hi Pathian nena thleng tur ni ta sela kei chu Lalpa mi hriat nih ka duh zawk. Heng chawimawina te hi chu a lo ropui tawk lo khawp mai. A mi hriat nih aia ropui hi lo awm lo. Chuvangin khawvel ropuina leh chawimawina aiin Ka thlang zawk i kianga khenbeh nun neih chu nitin i aw hriat tlawm taka rawngbâwl hi kan tan a lo tha ber alawm mawle. Chutah chuan en nun a lo awm thin. Tah chuan nunna a lo awm thin. Nitin i aw hriat leh nang nen len dun ka thla chau hnang fak nan a lo hlup ber. Lalpa mi hriat kan nih chuan i lawm ang u. Chutah chuan i duh tawk ang u. Natna emaw harsatna i lo nei nih pawn Lalpa mi hriat ka nih chuan ka tan a tawk ti thei turin buatsaih zel ang u. Thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.